Mi vannei bikah Lalpan min siam a, ni hlawh hle mai. AW Tozer-a'n Pathian duh, Pathian duh tak tak tan, Pathian chak tak tak tan chuanin thil harsa engmah a awm lo a ti. Theih loh pawh awm lo a ti. AW Tozer-a thusawi a ropui ka ti hle mai. Pathian chak tak tak tan chuanin dal thei tak tak hi a lo awm lo a, keini ho pawh hun chep tak karah leh kan hun te Pathianin hun hlu tak min pek te tangkai takin kan hmang thiam a, Pathian khawina kan chang nasa a ni. Zanin hi a zan ngana a nia. Zan ngana maw? Zan ngana thaw leh zan atang kan tan a, zanin hi chhan mi zanah khan chhandamna thu kan lo nuai tan tawh a, zaninah thisen hnathawh sawi kan tum a, khawngaihna hun hi sawi kan tum tawh dawn a ni. Chuan thawh tan atangin naktuk chu inkhawm a mi kha khawi ang nge kan tih dawn ka hre lo, nangmahni kohhran thu thu ni sela rel dan ka hre chiah lo a, Kan chhandamna zawh chuanin khami tisa dan leh thlarau dan kha zan khat ka sawi ang a, chuanin thlarau thianghlimah kan lut dawn a nia. Ka sawi zo hman lo palang thawhtan kar chhung hi rawn kal leh vek rawh. Thlarau thianghlim hi Lalpan min pe na a, chu chu ka sawm duh em em chu a, a pawimawh si a, a hlawhtlinna zawng zawng hi thlarau thianghlimah a awm vek a, chu chu thawhtan karah chuan nuai tak tak kan tum dawn a ni tih kha kan subject atana kan sawi lawk sa a, rilru chanchin chu kan luhchilh hman loh pawhin tlem azawng chu kan lut hman turah ngai ila, tlem tal chu kan lut thei turah ka beisei. Zanin hi a pawimawh a, lehzual a, zan dang zawng zawng ai mahin zanin hi kan Pathian thu zir a bul atanga helaia kan goal luhna tur khawngaihna hun hi pawimawh lai tak a kha ni. Bawhchhiat hnua mihring chu chhe lai leh der kan ni tih kha kan sawi a tha lai reng reng awm lo. An hriat angin bawhchhiat hnua mihring chu chhip atanga ke ler thlengin lak tlak pakhat mah awm lo, Satan turin a fan chhuah vek tawh kha kan ni a. Kan thlarau a thi, rilru a bawlhhlawh, taksa chu an chhe loh a ni tawh. Ani chuan vawiinah Adama chi thlah lo piang zawng zawng chu chhandam ngai, chhanchhuah ngai, a chhan chu Setana fate kan nih vang a ni. Khawvela mihring re re chu chhandam ngai, chhanchhuah ngai. Kan sawisei leh deuh lak anga he sual thu hi a pawn lam atangin thenkhatin mihring theihna in an do a. Mihring theihna chi hrang hrang hmangin an do a ni. Sakhaw hrang hrangin hne an tum a ni. Mara chu keini chu kan vannei bikna chu Pathian thu Bible hmanga a hneh dan Lalpan min lo zirtir hi kan ni hlawhna, Kristian te kan vanneihna. Chu tak chu Pathian khawihna kan chan nasat a taka min chantirtu a ni. Chuvain zaninah he sual thu hneh dan kha nizanah tlem kan sawi a, zanah kan chhunzawm dawn. A hneh dan tur chuanin engtin maw kan tih? Bible rorel indawtchhawn dan khan kan rawn chhui ta a, sual nei hma hun kha chu bawhchhiatna hma nun kha nia, Genesis bung khat chang khat, Genesis bung khat leh bung hnih thu nia. A dawtah Pathianin mihringte a enkawl dan kha a thu awi turin chhia leh tha hriatna hmang ro a ti a, an hmang thei lo a, engah nge tawp kan tih chuan tui let a tawp. Tichuan tui let zawh chuan a Noah te a ko chhuak leh Noah te hnenah mahni ro inrel theihna insawrkarna hmangin ka thu awm zawm ro a ti a, an zawm thei leh lo a, engin nge tawp? Babel insangin a tawp leh ta. Kha mihringa theihna kha a zawng chhuak zawk. A pathumna ah thutiamin Abraham a ko chhuak leh a, Abraham thutiam vawng rawh tia mihring theihna kha mihring theihna hmanga Pathian thu awitir kha tum leh pek a, mahse sualna turin a fan chhuah tawh mihring hi kan theihna hmang hian thutiam hi a lo vawn theih loh. Buddhist ho pawn sakhuana in Setana mizia kha sakhuana kan tih anmahni mihring theihna hmangin Pathian thutiam vawn kan tum a, tuman kan vawng thei lo. Ap, engtin maw tawp, Aigupta sal tangin a tawp tih kan hmu. Tichuan, Aigupta saltang chu Pathian a ko chhuak a, khawngaihna in a ko chhuak a, khawngaihna hun a siam sak ta nizanah khan khawngaihna hun eh aw Aigupta saltang a chho ko chhuak a, khawngaihna hun thleng a ni ta a, chutah chuan dan a pe ta a, dan hman hun a lo thleng ta. Dan chu zawm tur, hetah dan zawm tur kha thlarau dan 246, rilru dan dan sawm, taksa dan 361, a vain 621 zawm tur, dan zawm tur an nei a. Helai danah khan nizanah khan kan sawi nial nual a, thlarau dan hi vankaina lam a ni, beram hmanga inthawina. Chuan rilru dan chu vawinia kan rilru bawlhhlawh tawh Setana miziaina a fan chhuah tawh mihring rilru hian Pathian thu a awi theih loh zia, Pathian thu a zawm theih loh la, rilru a thianghlim theih loh zia min zirtir a tum. Amaherawhchu chu thuthlung tharah he rilru dan kan zawm chuanin kan rah chin apiang kan ram a nih theihna tur min zirtir a tumna a ni. Taksa dan chu rorelna thubuai chi hrang hrang rem dan tiin nizanah khan kan sawi a ni. Heng dan zawng zawng hi mihring theihna in zawm an tum a, tuman an thei lo. Chuvangin thlarau dan chu kan hriat fin lo tura ka duh em em chu thlarau dan chuanin enge entir kan tih chuan inthawina, vankaina, beram, bawng, kel hmangin a inthawina kha thlarau dan chuan a kawk a. Tichuan rilru dan chuan engmaw kawk kan tih chuan aw Chuan nizanah khan hemi thu tlemin kan sawi a, Lalpan rem a tih leh hemi subject bik zir kan tum a ni. Ringtu nun nen, chhandamna nen kan la zir leh ang kan ti. Nizanah kan titi a, kan tui khawp mai. Hemi bik hi kan zir ho leh dawn a nih chu. Lalpan rem a ti anga engtikah maw kan la zir ho thei ang. Inthawina dan, thlarau dan chuan eng nge entir? Hmun thianghlimah thisen an luhpui a, tichuan hmun thianghlimah puithiam lalin kum khatah vawi khat a lut a, chu veleh Israel fate sualna zawng zawng chu kha thisen hmang khan Pathian a lo ngaidam thin. Chung zawng zawng aiawhtu tur chu Thuthlung Tharah Lal Isua min pe dawn tihna a ni. Hallelujah. Kha kha min zirtir a tum maw? Chuan rilru dan chuanin eng nge entir kan tih chuan rilru dan chuan dan sawm kha entir a, hei dan sawm kha an sawi let a, dan sawm chuan eng nge an tih tih chuan rilru dan sawmina a kawh tum tak chu hei ama Hebraiah te chuan tian an ziak a, based on God holy nature a ti a, God correct, God's character, Pathian nungchang, Pathian thianghlimna ṭawm turin engin maw? Pathian thianghlimna chu van kaina lam ni tawh loin, vawiina Lal Isua neitu zawng zawng hian Isua nun, Pathian rilru thianghlim ṭawm ve tura inzirtirna lam a ni. Chumi Isua nun thianghlim va ṭawm a, Pathian rilru va pu thei turin mihringin a theih loh, Lal Isua nen chauh a theih tih min zirtir a tum. Hallelujah! Hetah tak hi malsawmna chu hetah hian a awm a ni. Hei hi malsawm dawnna tura min pek a ni. Van kaina lam a ni lo nia. Dan sawm hi van kaina ni lo. Van kaina chu inthawina dan kha. Kan ti leh lawk teng aw, rei lo tein aw. Inthawina hi van kaina, beram hmanga inthawina kha, heng beram hmanga inthawina zawng zawng kha van kaina. Beram te, kel te kha kha van kaina Lal Isuan a aia rawn awh. Chuan dan sawm chu engmaw van kaina ni lo dan sawm chu. Dan sawm chu leia kan awm chhunga Lal Isua nungchang, Pathian nungchang kan ṭawm theihna tura min pek. Chumi pawh chu keimahniin kan ṭawm thei chuang lo. Engvangin Lal Isua tel lo chuan a ṭawm theih loh. Hallelujah! Kha kha min zirtir a tum dan sawm kha. Chuan chutah a dawt leh chuan Christian ethics kan ti ta. Ethics chu nungchang mawi, Kristian nun dan mawi, rorel dan te, hleih nei loa dik taka rorel thu te, ran chungchangah te, compound chungchangah a hemi hei America chuanin he rorel dan hi a nei tha em em mai a, hei an ni hi chu Bible chuvangin nia America hei an dan bu hi an sawina chuan tun hma an sawi in lo chhiar ve tawh em ka hre lo, dan tam tak an lak chhuah chu based on the Bible an ti. Bible atang hianin he America rorelna mihring nunphung inrel dan tur hi an lo la chhuak a ni an ti. Mihring irawma chhuak idea Bible tel loa an ziah chhuah chu tlem te chauh a ni an ti. Chuvanga hei an dan hi that em em hi maw? Hei hi Christian ethics a ni. Hemi dan kan zawm leh dan hnuaia awm tawh re re chuanin engkim a tluang vek a, dan hnuaia awm peih lo piang kha chu tawn loh loh tur tawn zel kha a ni. Kha kha. A inzawm vek a ni. Chung zawng zawng pawh chu zawm thei turin he vangtlang nun ho dan civil law kan tih Christian ethic nun dan mawi tak mawi hmang tur pawhin mihring theihna in a thei chuang lo. Lalpa nen chauh a thei a ni. Aw, Lal Isua nen lo chuan a thei lo. Chuvangin dan hman hun kha nizanah Lal Isua tel lo chuan a thei lo tih kan sawi. Zaninah chuan khawngaihna hun kan lo thleng ta. Khawngaihna hun kan lo thleng ta. Khawngaihna hun chuan enge entir kan tih chuan khawngaihna tih taka chu Pathian khawngaihna ropui Krista rawn lang chhuak an tia. God riches at Christ's expense an ti. Pathian khawngaihna, Pathian hmangaihna ropui Lal Isua Krista rawn lang chhuak tihna a ni. Enge chu chuan min zirtir a tum? Khawngaihna chu engvangin nge tul kan tih chuanin thuthlung hluia Pathianin chhia leh tha hriatna hmang te, mihring theihna te, insawrkharna te, dan hmang te, thutiam hmang te a thu kan awi theih loh zawng zawng kha ama thu kan zawm theihna tur chuanin thisen chauh lo chuanin Pathian fa kan ni thei lo. Chung zawng zawng kan zawm theihna tur chuan Lal Isua chauh a pawimawh a ni. Chuvangin, chu mi Pathian fa kan ni a, dan zawng zawng kan zawm a, Pathian thu anga kan awm theihna tur chuanin thisen a pawimawh ta. Chuvangin, Hebrai bungkua chang 22 ah thisen chauh lovin ngaihdamna reng a awm lo. Han chhiar ho teh ang ule. Hebrai bungkua chang 22. Hebrai bungkua chang 22, Thisen chauh lovin ngaihdamna reng a awm lo. Aw, thisen lo chuan ngaihdamna a awm lo. Thuthlung hluiah pawh thisen hmangin an inthawi thu kan hmu. Han en ula, thuthlung hluia ngaihdamna Pathianin a lo chantir dan Genesis bungthum chang 21 ah kan chhiar chuanin thisen hmanga ngaihdamna an chan dan kan hmu thei a ni. Bible pumpuiah hian an ti, lehkha ziaktu pakhatin thisen tih hi vawi 380 ziah lan a ni an ti. Vawi 300 hi Isua thisen entirna atana sawi a ni a, vawi 80 hi amah Isua thisen sawi nana hman a ni an ti. Chuvangin Pathian nena kan inrem a, Pathian duhzawnga kan awm a, Pathian fa kan ni a, Pathian laka kan mi hran tawhna chu kan inrem thei lehna tur chuan thisen lo chuan ngaihdamna a awm lo. Chuvangin thisen a nih chuan thuthlung hluiah khan Genesis bungthum chang 21 kan chhiar chuan hetiang an inziak a ni. Min rawn zawm mai ro le. I chhiar ang le. Ti Genesis bungthum chang 21. Tin Lalpa Pathian chuan Adama tan leh a nupui tan chuan savun kawrfual te a siam sak a, a hak tir a. The nei ve leh nun saruak a ni tih an lo inhria a, an nun saruak khuhmawina atana anmahni in enge an insiam ka tih chuan theipui hnah an inṭhui a. Chu theipui hnah chuanin an mualphona, an saruakna chu khuhmawi an tum a. Mahse langin anmahni siam chawp chuan rei a daih hmel lo a ni. A chhan chu Theipui hna kha chu ni a lo tlangsan kha chuanin a ro ang a, a khawr vek ang a, an thawmhnaw ha kha ni khat pawh a daih dawn lo. Chumi awmzia chu thlarau nuna kan sawi dawn a ni chuan theipui hnahin an saruakna a khuh kan tih takah khan he Setana miziaina a chhuah tawh, chhuahsan tawh mihring hi Chawlhna hmu tawh lo, hlimna hmu tawh lo, lawmna reng hmu tawh lo, khawvelah engmah a innghahna tur nei tawh lo, nun beidawng tawh hi mihring theihna, mihring siam chawp hmangin, theipuina mihring theihna hmangin chawlhna zawng mai lah a awm lo tihna a ni. Theipuina in engmaw entir keimahni theihna hmanga khawvel nawmchenna, khawvel hlimna kan zawn hian he nun saruak sahal hi a chhilhkhak thei lo. Chuvang chuan Pathian chuan Adama leh Evi chu. A duh taka a anpui a siam a nih avangin theipui hna an hak reng khan an nun saruak kha chhilh khah theih lo vangin savun kawrfual a siam sak ta. Savun kawrfual nei tur chuanin enge pawimawh tih chuan ran pakhat tal a thi a tul a ni. Chu ran a thih tul a, chu ran thi ah chuan eng nge chhuak kan tih chuan ran a thih ve leh thisen a chhuak a, kha thisen chhuak khan pa thinlung a han hawlh tlang a, pa thinlung a han thleng a, chu thisen chhuah ve leh pa lungawina a thleng a, pa lungawi ve leh savun kawrfual chu Adama leh Evi Lalpan a hak tir a ni. An mualphona zawng zawng, an nun saruak chu savun kawrfualin Lalpan a chhilh kha a sak. Lo ha ro a ti nge Pathian a hak tir? Lo lo ha ro a ti em? Ti lo tiraw? Sawi ang ule. Tin, savun kawr fual a siam sak a, a hak tir a. Ka van duh ve aw. Kha lo tang rawh, lo ha rawh. Tih a sawi lo. Savun kawrfual a siam zak tawh hnu khan Adama leh Evi anmahni siam chawp a, an inkhuh mawi thei lo. Anmahni theihna hmanga an nun saruak an chhilh khah thei lo chu Lalpan savun kawrfual a a siam sak a. Savun kawrfualah chuan eng nge entir? Thisen a chhuak a, thisen a chhuah ve leh pa in an sual a ngaidam a, kha thisen chhuah khan pa thinlung a ti lawm a, chu ve leh an mawi lohna zawng zawng, an nun chawlh hah, an nun hah Na zawng zawng chu Lalpan savun kawrfualin a chhilh kha sak a, chu ve leh thlamuanna Lalpan a pe ni. Ka van duh ve. Thisen chauh khan pa lung a ti awi thei tihna a ni. Pakhatna. Chuvangin Adam leh Evi khan Pathian savun kawrfual a siam sak. Chuvangin an mawi lohna zawng zawng an nun saruak chu thisen in Lalpan ngaihdamna a chantir tih kan hmu thei a ni. Pahnihna, Genesis bung li chang sarih chang riatah Kaina leh Abela inthawina kan hmu thei. Kaina leh Abela ten an inthawi. Tu inthawina nge, tu hal thil hlan nge Lalpan a lawm kan tih chuan Abela thil hlan kha Lalpan a lawm tlat. Engvang nge kan tih chuanin Abela chuan beram hmangin, ran hmangin a inthawi. Kaina thil hlan kha a tha lo a ni miah lo, a tha reng chung si khan thisen a tel lo tlat a ni. A ram chhuak zinga tha berin a inthawi a, Lalpa a lawm lo. A chhan chu thisen loin Pa thinlung a lawm theih loh avangin Abel-a chuanin thisen hmangin Pa hnenah a inthawi a, Pa thinlung a khei a, Pa lungawina a siam a, chu veleh Abel-a thil hlan chu Lalpan a lawm ta a ni. Genesis bung li chang khat atanga chang sarih i han chhiar ho lawk teh ang ula. Chang lina tin Abela pawh chuan a beram rual zinga piang hmasa ber te leh An thau te chu sorry an thau te chu a rawn la bawk a. Tin Lalpa chuan Abela leh a thil hlan chu a lawm a. Ani chuan Abela thil hlan chu engvai nge Lalpan a lawm kan tih chuan thisen hmanga inthawina a nia vain Lalpa a lawm a ni. Chuvain thuthlung luiah pawh khan inthawina chu thisen hmangin an lo inthawi thin a, pa lungawina turin. A dawt lehah chuanin kal thla zel ang. Genesis bungria chang 21 ah Noa'n Pathian nen thuthlung an siam a, kha thuthlung an siamah pawh khan maichama inthawina a buatsaih. Kha inthawina ah khan enge chhuak kan tih chuan thisen a chhuak. Chu thisen chhuak chuan pa lung a ti awi leh ta. Genesis bungriat chang 21 khawngaihin kan chhiar dawn a niang. Chhiar ang. Tin Nova chuan Lalpa tan maicham a siam a. Tin sathiang tinreng zinga mi leh Sava thiang tinreng zinga mi a la a. Maicham-ah chuan halral thil hlan te a hlan ta a. Lawmawm lutuk e. Noah kha tui let zawh ve leh Pathian hnenah inthawina buatsaih a. Kha inthawina chu maicham ah chuan inthawina sa chu a dah a. Chu inthawina ah chuan enge thi kan tih chuan ran a thi a. Kha ran a thi ah khan enge chhuak kan tih chuan thisen a chhuak a, kha thisen chhuak kha pa lung a ti awi ta a ni. Hallelujah! Va pawimawh ve. Kal leh ang, chhui thla zel ang, a dawt a dawt in. Chumi zawh chuan maicham zawh Exodus bung 12, Aigupta saltang Israel hote Lalpan hruai chhuak turin eng nge hman leh kan tih chuan Beram hmangin, thisen hmangin a hruai chhuak leh ta. Pharaoh Mosiah Pathian Mosiah hnenah, Mosi, Aigupta saltang Israel fate ka hruai chhuah theih nan zan inah fatir thihna in Aigupta ram ka fang dawn a. Chumi fatir thihna laka ta an chhuah theihna turin Israel faten an tih tur a awm a. Chu chu eng en tiang kan tih chuan an kawngka lu chungah beram thisen lo tat rawh se ti. Chu beram thisen ka hmuh chuan thihna in a kal hlen ang, kal kan ang a ti. Mosia chuan Israel fate chu hrilh ta le. Zainah hian he Faro lalram chhungah hian thihna rawn hri a rawn leng dawn a, chumi laka ta kan chhuahna theihna turin nangni Israel fa zawng zawng te u, in kawngka lu chungah beram thisen tat ro a ti a. Khami zan khan an ti alawm, kan lehkha ziaktute Aigupta saltang chhuahna tura beram talh zat kha nuaih khat leh sing nga ni an ti a ni chu. Mi hian an lo chhui nasa a, chutiang chuanin an hmu chhuak tlat a ni. A chhan chu Pathian hi thisen ah chauh lo chuan lungawina nei lo. Bawhchhe tawh mihring, sual a tlu tawh mihring te Pathian ngaihdamna kan chan leh theihna tur chuan thisen chauh a pawimawh. Chuvangin Israel fate chu thihna laka ta an chhuah theihna tur leh saltang an chhuah theihna tur chuan thisen a pawimawh a. Tichuan kawngka lu chungah thisen chu an tat ta a, kawngka lo ni chuan thisen an tat a. Zanah thihna chuan Aigupta ram ro a rawn rel ta. Chu veleh kawngka lu chunga beram thisen an hmuh veleh kal kan a, chuta tang chiah chuan kalhlen kut tih kha a lo chhuak. Kalhlen kut. Thihna ata chhuahna. Keini pawh thihna ata kan chhuah tul. Eng thihna ata? Setana mitur lak ata, Setana thihna lak ata nun kan neih theihna turin kalhlen kut a pawimawh a ni. A pawimawh ve kalhlen kut. Le, kal leng a dawt a dawtin. Tichuan, Aigupta Salata chu an rawn chhuak a, an rawn chhuak a, an rawn suai hruai chhuah Israel fa zawng zawng chu Pathianin Mosia be leh ta, Mosi, Levia chi te kha thlang la, puithiam chi thlang rawh, chung ho hmang chuanin rawn inthawi rawh se, nizana kan zir tak kha. Tabernacle thlaler biakbuk hmang khan inthawi dan tur kha a hrilh ta a. Vawikhat let leh lawk ang. Puithiam i thlang anga puithiam te chuan kum khatah puithiam zinga lal ber puithiam satlian a awm a, puithiam lal ber an awm a, puithiam lal ber chuan kum khatah vawikhat hmun thianghlimah a rawn lut ang a. He hmun thianghlimah a rawn luh veleh Israel te ho zawng zawng an sual chu ka lo ngaidam dawn a ni a ti. Chu chu thisen hmangin i rawn inthawi ang a ti. Thisen hmangin rawn thawi ang. Chuvangin kum khatah vawi khat Israel faten inthawina an buatsaih thin a, chu chu puithiam lal ber an ai a awh sak thin a. Kha inthawina kha Lalpan rimtui a lo ti a, rem a tih leh puithiam kha thi loin a rawn chhuak a, sualna an ngaidam a. Marawh chu kha puithiam kha Lalpa duh lo zawng a nih chuan heli thuthlung bawm hmaah khan a thi tawp mai a, hruiin an pawt chhuak, tumah luh thian lo a nia, hrui a pawh chhuah tur a ni. Puithiam kawr fualah khanin hrui an dah a, kha khan an pawt chhuak a ti. Arona fate pahnih khan thi nghe nghe maw? Hlauhawm lutuk a ni. Le, chu chu thuthlung hluiah an inthawina a nia, kum tin inthawi kha a tul ta. Kum tin inthawi tul. I sawi lawk ang le, Leviticus, bung 17 chang 11. Nunna atana inremna siamna chu thisen chauh hi a ni. Ani chuan Pathian nena inremna, Pathian nen hnena ta nunna kan nei a, Pathian nena kan inrem leh theihna tur chuan thisen chauh, chuvangin thuthlung hluia mi zawng zawng hi han en ila, thu thisen hmang vek khan Lalpa hnenah an lo inthawi thin a, chu inthawina chuan Lalpa lung a ti awi thin a ni. Chuvangin thuthlung thar hunah chuan a lo thleng ta a, hetia thisen hmanga an inthawi khan rei a daih ngai lo a, kum khat pawh an daih ngai lo, an inthawi zawh veleh an lo sual leh thin. An inthawi a rei a daih lo. Chung zawng zawng aiawh turin, inthawi reng tul tawh lo turin chung zawng zawng rawn ti puitling a, Min rawn hlen chhuah sak turin Pathianin a Fapa Isua Krista khawvelah rawn tir ta a. Inthawina zawng zawng aiawhtu tur, dan zawng zawng min pek te tifamkimtu tur aiawhtu atana Fapa Isua Krista chu Pathianin khawvelah a rawn tir ta a ni. I sawi ang u he Bible chang hi lar bawk a, Johana bungthum chang 16. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a. Khalai thleng chauh ka duh tawk hreng, amah chu tu pawh ring apiang an boral lo chatuan a nunna an neihna turin tia. Pathian chuan a fapa Isua Krista chu min hmangaih em avangin engvangin thuthlung hluia an inthawina zawng zawng rante beramte kelte tul tawh lo a ai min awhsak turin a hmangaihna vang leh a khawngaihna vangin Isua Krista chu khawvelah a rawn tir ta a ni. Chuvangin a rawn kal lai khan hetiang an ti, Isua kha baptisma chang turin Jordan lui a rawn kal a. Baptistu Johana hian Lal Isua lo kal hi a hmu a, a kawk ta. Tin, a tukah chuan Johanan Isua hnenah lo kal dawnin a hmu a. Tin, a sawi a, Ente u, Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw. A awmzia tak chu, Ente u, Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur a tih taka kha eng nge tih chuan thuthlung hluia beram te, kel te, bawng te aiawhtu tur pa a nih saw tihna a ni. Hallelujah! Chuvangin hei a kawk kher kher a ni maw? Ka duh e, helai mi ho hi a hrilh a nih hi. Jordan lui baptisma chang tur ho kha. Hei ti ve reng reng teh ang u le, hei han chhuak teh ang u le, a chunga mi tin a tukah Johana bung khat chang 24 chhiar ang le. Kawk ang kawk ang Isua hi kawk ve ila mawle, hei rawn kawk ve ta lu la, kawk ve ila mawle a tha lo, le kawk mawle tin a tukah chuan a tukah chuan Johanan Isua hnenah a lo kal dawnin a hmu a, tiin a sawi a, Enteh u, Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw. Hallelujah. Ka duh e. Unaute u, Lal Isua hlut zia chu maw? Kum 2031 Thuthlung hluia a lo practice zawng zawng, chhia leh tha hriatna hmang rawh u, thutiam hmang rawh u, mahni ro inrel rawh u, dan hmang rawh u a tih zawng zawng, mihringina kan tlin lo zawng zawng aiawhtu tur pa ni saw tihna a ni. Hmm. Unaute u, kan vai mai hianin khawvela mihring lo piang tawh reng reng hian habit tha lo hi kan nei vek a, ze tha lo deuh deuh, bawraw deuh deuh, mi na min hriatpui atana nalh lo deuh deuh hi kan vai hian kan nei vek a, chhan chu Setana turina a luh chhuah tawh mihring hian sim theih loh sual pahnih khat tal hi kan kawl vek a ni. Chu chu keimahni theihna hian tuman a tlin lo. Buddhist ho in an inzirtir a, meditation, taiha chin ba, yoga ho in an beitir a, sakhua an zawng a, nasa takin mihring theihna hmangin an bei chiam a, a theih loh. Chu chu thuthlung hluiah khan Lali Pathianin a lo bei nasa lutuk. Chhe leh hriatna hmang rawh, an hmang thei lo. Mahni ro inrel rawh, a thei lo. Dan hmang rawh u, a thei chuang lo. Beram ten an inthawi a, an rilru bawlhhlawh tho tho, a thei lo. An dan chhuak thei lo. Tak tak tih chuan keini ho pawh hi aw kan theihna in mihring theihna ina kan hneh theih loh sual hi a rawn kal tak tak chuan in aw unaute u kan buai cham cham vek a ni. Hneh ta che, bei ta che, do leh ta che, a theih lo a nih hi. Ka thianpa in ka thian khawm ngaih deuh mai pakhat hian thianpa hnun chakna maw zu in chakna te thil sual ti chakna te a rawn thleng veng veng hi chuan engtik lai hian nge ka chet chhuah hman ka hre lo a ti. Mihring hi kan in ready hman lo re re, engtik lai hian nge ka lo chet chhuah leh hman ka hre lo hrim hrim a ti. I hre lo maw ka ti, ka hre lo a ti. Chuvai keini tan lak chiam a hneh theih a lo nih loh zia thuthlung hlui atang pawh khan min zirtir a ni. Chung zawng zawng chu min hnehsak turin i sawi ang le, Hebrai bungkua chang 12 kan tana chatuan tlanna hmu tawhin Kan tana chatuan tlanna hmu tawhin kelte leh bawngnote thisen vang ni lovin ama thisen vang zawkin hmun thianghlimah chuan vawi khatah a lo lut tling tla ta nghal. Chung zawng zawng thuthlung hlui ami zawng zawng aiawh turin Fapa Isua Krista chu beramte, bawngte, kelte zawng zawng aiawhtu tur a lo ni tih kha min zirtir. Umm. Hrefiah turin Lalpan mal min sawmsak rawh se. Chuvangin Isua chuanin engmaw a rawn tih ber? Helai Bible chang kha i sawi leh lawk teh ang le. Korin pahnihna, bunga chang 21. Chhiar ang le, amah ah chuan, mah ah chuan Pathian felna kan lo nih theihna sual reng reng nei lo Pathianin keimahni avangin sualah a siam a. Ani chuanin sual reng reng nei lo, engmah thil tih sual nei lo chu nangmah leh keimah avangin Pathianin sualah a siam ta. Helaia Baptistu Johana hnenah khan a va kal ta, Min bap, min baptist rawh, a ti a. Johana hian, Kei a baptist tur a ni lo, nangmah mi baptist tur a ni, a ti a. Mahse, Lal Isua'n, Thu zawng zawng engkim hlen chhuah a nih theihna turin min baptist a tul a ti a. Chu veleh baptist-tu Johana hian Isua chungah khan a kut a nghat an ti. Chumi kut nghat awmzia chu thuthlung hluia beram te, bawng te, kel te chungah puithiamin kut a nghat a, kan sual kha a transfer ang chiah khan Johana, baptist-tu Johana khan nangmah leh keimah aiawhin Isua lu chungah kan sual original sin Bawhchhiatna sual kha a transfer a ni tiin a ni. Hallelujah! Helai a rawn lang lo mai mai a maw? Thenkhat TV ah chuanin script tawi tein tunlai hian an siam a, khami a transfer sual a luh lai taka kha electric dat electric power lut ang deuh hian a dumin an luh tir a maw? Video tawi te awmna ka la zawng hmu lo deuh a kha te lai khalai te kha tha ka ti khawp mai a, a fiah lehzual a ni chu. Le zanin ah ani chuanin sual reng reng nei lo Isua Krista chu bawhchhiatna sual avanga Setana sal tang te kan chhuah theihna turin nangmah leh keimah sual chu Lal Isua chungah Pathianin a nghat ta. Tichuan ani chu thiam loh chan tirin a awm ta a, tih duhdah nasa tak a tuar ta a. Tichuan thisen thianghlim chuan kan sual zawng zawng te chu pakhatna ah thisen hnathawh te, the power of the blood maw, thisen hnathawh thil tih theihna te, pakhatna ah chuan thisen chuan Isua thisen chhuak chuan sual ngaihdamna a ni, tlanna a ni, nunna leh inremna a ni, Pathian fa nihna a ni, damna a ni an ti. I sawi ang le, thisen chhuak chuan chhiar ang pakhatna, sual ngaihdamna, tlanna a ni, nunna leh inremna a ni, Pathian fa nihna a ni, damna a ni. Hallelujah. Pakhat te ten i sawi teh ngua, zawi muangin kan sawi dawn teh ang. Ani chuan Lal Isua thisen chhuak khan pakhatna eng maw? Sual ngaihdam. Eng sual maw? Eden bawhchhiatna kan sual kha min ngaidam. Eden bawhchhiatna sual kha i ti leh lawk teh u le, helai mite kha vawikhat chuan i han sawi rual lawk teh u. a ti awl bawk a. Kawchhunga mi mihring thinlung atang te chuan ngaihtuahna sual te, ngaihtuahna sual te, rukrukna te, tualthahna te, uirehna te, awhna te, sualna te, bumna te, hurna te, iksikna te, sawichhiatna te, chapona te, Atna te, duhamna te, fel thei si lo, hmangaih si, hmangaih rei thei si lo, that tuma tha rei thei si lo, insum si, insum rei thei si lo, dawh thei tum, puak keh leh si, inrem tum, rem rei thei si lo, rinawm tum, rinawm rei thei si lo, fing si, chapo pui leh si, Khawngaih si, khawngaih leh tak tak si lo. Heng sual mizia bawhchhiat nia kan neih ho zawng zawng kha Lal Isua chuanin a thisen thianghlimin min tlenfai sak a. Ani chuanin Lal Isua'n engtinge sawi? Joana bung sawmpakua chang sawmthumah chuan enge sawi? Tin, uai in thur chu a inzawhin a lu a kun a, a kin ta a ti a, a lu a kun a. Helai te hetah hian a awm. Chhiar lo lawk, tin Isua'n uai in thur chu, tin Isua'n uai in thur chu a lo inzawh chuan a kin ta a ti a, tin a lu a kun a, a thlarau a thlah ta a. Chumi awmzia tak chu a kin ta Cross ah khan Isuan a tawngkam chu a kin ta. A kin ta tih ah khan eng nge sawi kan tih chuan It is finished a hmuh pi mi i case zawng zawng chu keiman ka ching fel vek tawh nang a tih pakhat mah awm lo keiman ka zo fel Hallelujah tu tu lamah maw a kin ta tih i sual zawng zawng ngaihdam a ni tih lai takah khan nangmah leh keimah kha khawiah nge ngaihdam kan ni tih chuan Pa thinlungah ngaihdam kan ni. Bawhchhiatna tlu tawh mihring kha pa nen an inthen hrang a, keimahni hneh theih loh sualin min sal bet a, chung zawng zawng min sal behna sual laka ta chu Pathianin ka ngaidam che u tu hmangin a fapa hmangin a kin ta a tih hian Pa thinlungah ngaihdam i ni tihna a ni. Ha! Chuta lo tan lak chiam a tul lo. Min ngaidam ang em? Aw, ka tel ang em? Tel lo ang em tih lam a ni lo. I fel lutuk, i sual lutuk, i tha lutuk, i inhmang nasa lutuk tih lam a ni lo. Pathian chu amah leh amah avang ngawtin min chhandam tawp mai. A ti alawm, Zaw Isaia bung 43, i sawi min rawn zawm mai rawh le. Zawlnei Isaia bung 43, chang 25. Kei, keimah ngei hi, keimah leh keimah avang ngawt a. Khalai te kha han uar deuh deuh a, sawi leh leh, keimah leh keimah avang ngawt a. Keimah leh keimah a vang ngawt a. In bawhchhiatna te thai bo tu. In bawhchhiatna te thai bo tu. In sualna te chu ka hre reng tawh lo vang. In sualna te chu ka hre reng tawh lo vang. Hallelujah! Amen. Pathian in a ti alawm, nang a min ngaidam ang em? Ngaidam leh lo em tih lam a ni lo, kai ang a, kai leh lo ang tih lam a ni lo. Vawiina mi tam tak chuan tih that deuh leh van kai tum, tih sual deuh leh van kai leh lo tum. Chu chu a engvang nge khawngaihna chanchin tha a hriat chian lo vang a ni. Inkhawm peih lo zawng zawng hi kai lo vek na chu inkhawm loh lai tak khan thi thut ila kai lo mai dawn asin. Tai peih lo zawng zawng kai lo dawn ta la tai loh lai tak khan thi la inti nge? A buaithlak dawn lutuk. Kan engvang mah hian ni lo. Chuvangin vawiinah hian a kin ta tih lai tak hian Pa thinlung a ngaihdam kan nih thu Lal Isua'n min puan chhuah sak hi. I engvang mah ni lo, kan engvang mah ni lo, kan sual bik vang ni lo, kan that bik vang ni lo, kan fel bik vang ni lo, kan hmangaih bik vang pawh ni chuang lo, kohhranah kan inhman bik vang pawh ni lo, aw unaute u, suahsualna rawng kan lo bawl lo bik vang a ni lo, kan engmah hi ni lo. Engvang maw? Ama khawngaihna vang zawk ka ni. Ngaidam daih tawh lo. Pa thinlung ah ngaidam kan ni tawh lo mawle. He thu kan hre fiah chiang chu aw. Keini ngaihdanah chuan keini mihringte intehnaah chuanin thenkhat chu tha deuh, thenkhat chu ah he pa hi chu kai ngei ngei tur, he kohhran upa thenkhat phei chu tifuh deuh bik a kan ngaih ten awm, mahrawh chu unau deuh aw chutiang a inhmang em em tifuh leh vak lo hi maw kai leh lo tur hi an tam lutuk e. A chhan chu he thu Pathian ngaihdamna, Pa thinlunga ngaihdamna kan chian loh chuanin maw keimahni kan rilru vak vel mai mai kha kan ring kual mai mai. Keini rilru vak vel mai mai Lalpan ring ro min ti hlei nia. Hallelujah. Va pawimawh ve. Chuvang tak chuan lam Efesi bung nih chang riah chang kua rinna vanga khawngaihna chhandam in ni. Nangmahni thawh chhuah ni lo, Pathian thil thlawn pek a ni. Thil ti avang ni lo, chuti lo chuan min a chhuang dang e ti. Thil ti avang a ni lo, khawngaihna a ni. Leilung pian hma ta tawh Lalpa Isua Krista chuan min lo thlang daih tawh ang khan. Chuvangin Pathian thinlungah ngaihdam kan ni. Tun hma an sawi uar dan tak phei chuanin engtin nge tih kha thisen kha thenkhat chuan an uar leh lutuk a khalai teh kha thisen chho luan an ti a, eheu thisen te chu chung lamah a chho thei mi te an hel ta vek mai a, thisen rere chu hnuai lamah tui rere chu hnuai lama luang thla tur a nia, mahse thisen chho luan an han tih takah khan a thisen a kha Chung lamah Lal Isua thisen kha chung lamah lawn tak tak ni loin Lal Isua thisen hnuai lama chhuk kha khan Pa thinlunga ngaihdamna kan sawi tumna a ni zawk an ti. Hallelujah! Le chuvangin Isua eng le Petera pakhatna bungthum chang sawmpariat Pathian hnena Pathian hnen min hruai theih nan Krista chuan sualte avangin vawi khat a tuar bawk si a. Mi fel chuan mi fel lo aiin a tuar bawk si a, tisa ah chuan tih thiin a awm a, thlarau ah erawh chuan tih nunin a awm ta. Aw, helai mite hi sawi leh ang, Isaia bung khat chang 80, insual te chu, insual te chu senlar angin, vur angin a var ang a, Sen duk ang, sen tawh mah sela Beram mul angin a awm ang. A tawp ber, a hnuai ber hi, Tin, a Fapa Isua thisenin kan sual zawng zawng min tlen faisak thin ni. Amen. Kan sual zawng zawng Isua thisenin min tlen faisak a, chutah chuan Amen Lalpa, zanah hian ngaihdam, ka sual ngaihdam ka lo ni tih Lalpa hnena sawi mai loh chu tih tur dang kan lo nei lo. Hallelujah! Nakinah a tawpna ah chu chu kan ka ngeiin Lalpa ngaihdamna kan chan kha kan sawi dawn a nia. Aw, helaiah hla pakhat nen kan sang a, chutiang chuan a tawp kan sawi hunah a dawt leh ah chuan eng nge kan tih tih chuan tlanna a ni, tlanna a ni. Tu laka ta maw? Setana sal laka ta min tlan, redemption. Chuvangin, Efesi bungkhat chang sarih a thisen avangin, a thisen avangin amahah chuan kan tlanna kan nei a ni. A khawngaihna ngahzia ang zela kan bawhchhiatna te ngaihdamna chu tlanna a ni. Thisen avangin tlan kan ni. Sawi leng, Hebrai bungkua chang 12. Kan tan chatuan tlan hmu tawhin kelte leh bawngnote thisen vang ni lovin Ama thisen vang zawkin hmun thianghlimah chuan vawi khatah a lo lut ting tla ta nghal a. A tawp ber atan Petera pakhatna ka rangka chaka tlan in ni lo va, beram no hmelhem lo leh bawlhhlawh kai lo thisen Krista thisen hlu chuan tlan in ni zawk tih in hre si a. Tawpna ber Kolosa bungkhat chang 14 amah chuan amah ah chuan kan tlanna kan hmu a ni. Kan sual te ngaihdam a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Tlanna changtute zaninah kan ni e. Lal Isua thisen thianghlim khan sual laka ta min tlan fel vek tawh a ni. Chumi changtuah zaninah Lalpan nang leh kei hi mi bikah min siam ta. Va lawmawm tak em? A pathumna, nunna leh inremna a ni. Pathian nena inmihran tawh kan inrem leh theihna tur chuan a thisena chauh loh chuan inremna a awm lo. Pathian hmelma kan lo ni tawh thin a, chu chu inremna i sawi ang le, Rom bunga chang 11 sawm, chang sawm 11, hmelma kan nih lai mahah. Kan nih si chuan Inremna an awm tawh hnu hian an awm chhandamin kan awm ngei ang. Chhiar law law ang. Adama ah chuan mi zawng zawng an thi thin ang khan Krista ah chuan mi zawng zawng tih nunin an awm bawk ang. Chhiar leng Galatia bung thum chang 26. Krista Isua rin avangin. Pathian fate in ni vek si. Tawpna berah Fapa neitu chuan Fapa neitu chuan nunna a Pathian Fapa neilotu chuan nunna Amen. Vawineia Pathian nena inmihran tawh, Pathian laka hel tawh, Pathian nena inrem thei tawh lo chu a Fapa Isua thisen avangin inremna min siamsak a, nunna min pe tel nghal bawk a ni. Leviticus bung 17 chang 11 ah nunna atana inremna siamna chu thisen chauh hi a ni. Chuvangin Lal Isua thisen thianghlimah khan Pathian nen inmihran tawh, thinur tawh kha Lalpan min remsak a, chu mai ni lo, nun min pe tel bawk a ni. Hallelujah! Fa min vuah leh tel bawk a ni. Ka van duh ve helai te hi. Fa tih lai te kha fa kan ni tawh, Pathian fa ah min vuah, Pathian fa nihna min pe. Min rawn zawm mai lo le Efesi bung bung hnih chang ruk chang sarih kan bawhchhiatna te avanga thi kan nih lai meuh pawhin ama rualin min ti nung ve ta. Krista Isua thaw lehna ah chuan Kan thlarau chu min kai tho in van hmunah te min thut tir ta. Ani chuan Isua Krista thihna leh thawh lehna chuan kan thlarau chu min kai tho in ama fa ah Lalpan min vuah leh ta. Hallelujah! A thisenah inremna min siamsak a, a thisenah sual ngaihdamna a nia, a thisenah tlanna min siamsak a, a thisenah nunna a awm a, chu nunna chu amah nena kan inzawm leh theihna a nia. Chu chu a thawh leh rual khan kan thlarau chu min kaithoin zaninah Pathian fa ah Lalpan min vuah a ni. Hallelujah! Ka engti mah tul lo zanah hian kan engti chiam mah tul lo. Aw Lalpan a fa ah min lo Isua thawh lehna khan ka thlarau min lo kaitho daih a ni. Tih kha va hriat chhuah mai kha a ni. A va han hahdam tak em. Kan ti leh lawk ang e. Chuvangin zaninah kan vaiin Pathian fa tak, Pathian fa duat te kan nih avangin Pathian aw helaiah Hnuaimi hi an chhiar ang le. Petera pakhatna bung hnih, chang 24, 25. Sual lamah thi tawhin felna amah ah khan a taksa kan sualte a phur a. Amah vuakna vual tidamin in awm ta a, Beram bo anga in bo kha. Tunah erawh chuan in thlarau vengtu leh hotu hnenah chuan in kir leh ta hi. Hallelujah! In thlarau vengtu leh hotu ti tak kha helaia kan thlarau thi tawh kha Pathian chuan a Fapa Isua tho leh ah khan nun min pe leh a, fa nihna min chantir leh ta. Hrefiah turin Lalpan kan zavai mal min sawmsak rawh se. A tawpna ber thisen hnathawh chu engmaw tihdam kan ni tel a ni. Thisenah khan damna a tel alawm. Hei lawm pawimawh em em chu zanah hian i taksa dam lo lai te pawh awm mai thei a, natna i nei nih pawn he Lal Isua thisen thianghlim hian damna a ken tel avangin keimahniah damna pawh a thleng thin a ni. I rin phawt chuan Lalpan tihdamna nangmah chungah a thlen tir thei. Hi han sawi teh ang le, Isaia bung 53 changa chang ruk. Ani chuan, Kan bawhchhiatna te zawng zawng. Ha zanin hi nga ti nge kan kan sawi thei lo. Ka rilru a thil dang a rawn lut a chu ang. Awle, a ni e. Siang le. Nimahsela, ani chu kan bawhchhiatna te vangin hliamin a awm a. Kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a. Vuak thitli nia. Kan thlamuanna tura thununna chu a chungah an nghat a. A vuakna vualah te chuan tihdamin kan awm ta. Pakhat chuan in sawi leh ang. Galatia bungthum chang 13. Krista chu kan aia an chhe dawng lo niin. Dan an chhe laka ta chu. Min chhuah tawh si a. Le kan zavaiin zaninah Lal Isua thisen thianghlimah khan he kan taksa ah an chhia avanga bawhchhiatna sual avanga keimahnia natna awm zawng zawng min bawh buaitu kha Isua thisen thianghlim chuan min tlenfai sak a, min tidam thin a ni. Hallelujah. Kan camping naah hianin he thisen hnathawh kan sawi hianin mak tak mai chu hetia kan sawi lai mek hianin a then chuanin anmahni natna te khan lo dampui thin a. Sawi tur kan nei ve nual ta mai. Zanah hian ka sawm duh chauh a, kan tawngtai ho ka duh a. Thisenah khan damna a awm a nia. Enge dam lo kan hre miah lo. Kan taksa dam lohna lai kan lu nge kan taksa pum hrang hrang chhip atang ke ler thleng a keimahnia Setana tur pawh ni sela e a ni lo leh keimahnia natna awm pawh ni sela an chhiah zawng zawng kha Isua thisenin a thian thianghlim vek a ni. Kha kha keimahniin kan release keimahniin kan puang chhuak ang a. Pathian hnenah Lalpa thisen thianghlimah khan damna lo tel alawm mawle min ti dam tel alawm mawle. Hallelujah. Chuan zanah hian sual ngaidamna kan chang vek tawh. Min ngaidam ve nge maw, ngaidam lo ngem tih ngaihtuah buai ṭul lo. He thu hi ka van sawi duh tak em? Van Van der Broek Van der Broek an tih mi ngopa sipai nun rawng lutuk Africa ram mingo ho in an va awp beh lai khan a nia. A nun rawng lutuk chu sipai chu. Chutah chuan Africa ram an awp beh lai chuanin vawi khat chu Chhungkaw pakhat, fa pakhat nei nupa inah khan kawngka va kik a, a va lut a. An pa chuanin, Enge nia tia a lo welcome mai mai kha. Eng sawi sek sek lo chuan chu vendor chuanin a kap hlum nghal a. An nu chu a tuar na lutuk. Engatinge ka pasal min kah hlum sak teh, kan thuhnuai awm ni lawm, nangni engmah rorel theih in nei lo. Sipai nun rawng kha ni bawk sia. Chutah thakhat pawh rei hmain rawn kal leh an pa na boral san tawh fapa pakhat a nei. Chu sipai nun rawnga chu lo kal leh tih ral atanga hmu chu a fapa thuk ru kha min that leh ngei ang le bir rawh a tia fapa chu a bih ruk tir rin ang tak takin in chu rawn sawi dawt dawt a hawng rawh. I hawn loh chuanin ka kap dawn che tia a hlau lutuk khur khan kawngka a hawng a. Min that suh aw tia ngaihdam a dil. Min that suh aw. Khawngaih fapa min hmuh tir vat rawh. Min hmuh tir loh chuan ka that dawn a tia. Sawi loh theih loh a fapa birukna ta chu rawn chhuak ta. Min that suh aw ti a ti lawp lawp sia, that lo chuanin a fapa chu hruai chhuak a, ramhnuaiah chuan a that ta tho a. Chuta tanga rei lo te chuan human right, South Africa khan Nelson Mandela ho khan human right khan rawn hmu ta. Tah le kha pa sipai nun rawnga kha lo la dam ve bawk sia, Ukil ho khanin an nun rawng deuh deuh, sipai nun rawng deuh deuh an tih ho kha an man let ta a, tan in an khung bet ta a. Chu pa chu court ni kha lo thleng ta. A thah sak, a pasal leh a fapa thah sak Peter kha rawn kal a, a la dam. Hei, i pasal thattu leh i fapa thattu kha vawiinah hian a ro kan rel dawn a, a chhungthu kan rel dawn a, i duh dan ang chiah kha rawn sawi rawh. I duh dan ang chiah hremna kha rawn sawi rawh, a chungah action kan la dawn a ni an ti. Le, enge i sawi dawn an ti a, court hma chuan a rawn ding a. Unaute u vawiinah hei Vander Brook-a hi sipai nun rawng tak a ni tih kan hre vek a. Ka sawi duh chu hei ni, dil duh pakhat ka nei. Pakhatna, ka fapa khawiah nge a phum tih min hrilh rawh se. Pahnihna, ka fapa leh ka pasal leh ka fapa a thahna zawng zawng kha vawiinah hian ka ngaidam a ni. A pathumnaah ka ngaidam mai ni lo, hei fa dang ka nei tawh si lo a, ka ro lah chu la tam si a, chung ka ro zawng zawng luahtu atan Vendor-a hi ka pe nghal bawk a ni an ti. Han mang ang kawt zawng zawng kha an mang a. Vawiinah hian chutiang chiah chuan Kan eng vang mah hi a ni lo. Kan fel vang pawh a ni lo, kan sual em vang pawh a ni lo, kan tlin em vang pawh a ni lo, kan tlin loh em vang pawh a ni lo. Van lamin ngaihdamna famkim min chantir a ni. Hallelujah. Ngaihdamna famkim kan chang. Inremna min siamsak. Tlanna min siamsak. Pathianin a fa ah min vuah leh ta. Bawhchhiat hma nun chiah kha Lalpan nei leh turin min duh ta. Hallelujah. Chutah chu damna pawh tel a ni. Damna pawh tel a ni. Chuain zanah ka sawm duh cheu a, kan ka ngeiin Aw Lalpa, ka sual zawng zawng min lo ngaidam a, Fapa Isua Krista thisen thianghlim tlanna min siam sak a, nangmah nen inremna min siam sak a, nangmah ta ka lo ni reng mai, nangmah fa ka lo ni reng mai tih hian kan ka in Pathian hnenah lawmthu kan sawi ang. Hallelujah! Chu chu kan hna a ni. Hei helai te hi ka van duh tak em, helai Bible chang te hi. I han sawi teng ule, i ka in Isua chu Lalpa a ni, i ka in Isua chu Lalpa a ni tih i ṭan a, mithi zing ata Pathianin a kaitho a ni tih i thinlunga i rin chuan chhandamin i awm ang tih hi miten thinlungin an ring a, felna an hmu ṭhin a, ka in an ṭan a, chhandamna an hmu bawk ṭhin. Hallelujah! Zanah hian lawmthu kan sawi dawn lawm mi? Davida chuan thil pakhat chiah a ti, Khati khawpa sual Saula leh Davida an sualna kha han buk dawn ta ila, Saula thil tih sual te chu Lal Akaka a that lo a, Amalek Lal Akaka a that lo a, Beram bawngpa thau pakhat a rawn hruai a, chu zawng Davida thil tih sual te chu a ui re a, Uria that bawk a, a case zawng a ngaihtuah chuanin Davida kha ngaihdam chi a ni reng reng lo. Amaherawh chu chutih lai chuanin Lal Saula chuanin a sualna kha hmu duh lovin a hel lui tlat a. Davida erawh chuan chutih lai mek chuan Lalpa hnenah, Aw Pathian, i ngil nei em avangin min khawngaih la, e, i lai I lainat nasat avangin ka bawhchhiatna hi thai bawng che tiin Pathian hmaah ṭhingṭhiin Lalpa hnenah a inhlan ta. Chu veleh Davida chuan ngaihdamna famkim a chang leh a, Thlarau Thianghlim siam tharna a chang leh ta a ni. Zanah hian kan sawi tum zawk a chu, khawngaihna chanchin ṭha kan tih hi maw thil dang a lo ni lo ve. Pathianin nangmah leh keimah thawh tel miah lo a, zanina a chhandamna thu, sual ngaihdamna kan chan thu, tlanna kan chan thu, tihdam kan nih thu, Lalpan aw min chantir thu kan hria a, a hnena lawm thu kan sawi hi kan tih theih tawk a ni. Kan zavaiin ding ila, Hallelujah tih hla kan sang a, chuanin helai hian Immanuel thisen zam tih kha Kristian hla buah khan a awm in ka hria. Immanuel thisen zam tih kha kan tawngtai anga lawmthu kan sawi zawh leh kan sa dawn a nia. Kristian hlabu 173. Pakhatna Thlarau Thianghlim tanpuina dilin tawngtaina hla tan Hallelujah tih hla kan sa dawn a nia. Oh, music khan rawn ti rawh le. Maimit ching ila ban phar dawn nia. A thei em? Hallelujah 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 Amen Hallelujah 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 Amen. Voi khatin ti leng Hallelujah Amen. Hallelujah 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 Amen. Hallelujah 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 Amen. Ṭawngṭai le kan vai in michina thisen hnathawh te chinga hmang khan lawmthu sawina nei dawn nia. Hallelujah Lalpa kan Pathian kan lawm e. Zaninah Amah khawngaihna kan chan avangin Nazareth Isua Krista hming thianghlimin hnenah lawmthu kan sawi a ni. Aw fak tlak leh biak tlak leh chawimawi tlak, innghah tlak, rinchhan tlak, ropuina leh chawimawina zawng zawng chatuan chatuanin i ta a ni si a. I hming thianghlim fakin awm rawh se. Aw Hallelujah Hallelujah Lalpa kan Pathian zanin ah hian thisen chauh lo chu sual ngaihdamna a awm lo. Thisen avangin Lalpa kan Pathian ngaihdamna famkim nanin zanin ah min chantir avangin Lal Isua hmingin lawmthu kan sawi e. Sual ngaihdamna famkim Lal Isua thisen thiang ah zanah kan za vai a, Lalpa min chantir avangin lawmthu kan sawi a ni. Lalpa tlanna ropui tak mai Setana sal laka ta Lalpa i thisen thianghlimin nangin tlanna min siamsak avang pawhin kan lawm em em a, Lal Isua min thianghlim hnenah lawmthu kan sawi leh e. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa kan Pathian zaninah hian aw inrem tawh lo, Lalpa kan Pathian nangmah nena in hmelma tawh, Lalpa nangmah aw zaninah fa nihna min chantir a, inremna min siamsak leh ta. Kan lawm em em a, Lal Isua hming thianghlim i hnenah lawmthu kan sawi leh a ni. Aw Hallelujah! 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 Lalpa kan Pathian i hming thianghlim fakin awm nawn leh rawh se. Nangmah vain kan nung kan che kan awm a ni. Lalpa kan Pathian zaninah Aw Lal Isua Krista thaw lehna chuan kan thlarau chu min kai tho in van hmunah te min thut tir. Nangmah fa, nangmah ta, nangmah fa duatah min siam leh tak avangin kan lawm em em a, Lal Isua hming thianghlim in lawmthu kan sawi leh. Galatia bungli changruk chang sarih fa in nih tawh avangin Pathian in a fapa thlarau chu a ba ka ba tia au in kan thinlungah a rawn tir a. Chutichuan bawi in ni tawh lo va, fa in ni tawh zawk e. Fa in ni tawh chuan Krista zara roluahtute in ni min ti a ni kha. Lalpa roluahtu, nangmah fa ah min vuah leh ta, kan lawm e. Lal Isua hming thianghlim in lawmthu kan sawi leh. Amen. Kan fel vang a ni lo, kan sual vang pawh a ni lo, Lalpa kan that vang pawh a ni lo ve, kan tlin vang pawh a ni lo ve, kan eng vang mah a ni lo, nangmah khawngaihna min chantir a, Lalpa chatuan ata nangmah remruanna Fapa Krista ah fa ah min lo vuah leh ta. Hallelujah! Hallelujah! Kan fak a che, kan chawimawi a che, chibai kan buk a che. Lalpa inah hian aw ka Pa duhtak ropui leh thianghlim nangin ngaihdamna min chantir mai a tawk loin thisen thianghlim ah khan Damna kim a awm a ni. Anchhia zawng zawng, keimahnia anchhia zawng zawng min phelh sak a ni. Lalpa zaninah hian sual Setana a phu zawng zawng te chhungkua, aw Lalpa pi leh pu atanga, aw Lalpa kan Pathian he anchhia in a phuar theih te awm zawng zawng Lal Isua hming thianghlimin, Lal Isua thisen thianghlimin ka phelh sak a ni. Chu mai ni lo Lalpa zaninah hian, aw Hallelujah, Hallelujah, Lalpa kan Pathian, aw engkim chu Engkim chuan thuneitu vawinia Setana bumna avanga Lalpa an chhiain a phuar bet e, thil tha lo chinna an chhia zawng zawng te. Lal Isua thisen thianghlim in ka phelh sak a. Lalpa natna hri leng in a phuar beh zawng zawng te Nazareth Isua thisen thianghlim in kan phelh sak a. Kan chhip atang kan ke ler thleng a Lalpa zanin ah he natna hri na a man zawng zawng te leh natna chi hrang hrang ina a phuar te chu Isua thisen in kan phelh sak a ni. Lalpa, Isua thisen thianghlim ah damna kim min chantir tawh vangin lawmthu kan sawi e. Kan bawhchhiatna te vanga thi kan nih lai meuh pawhin Amah rualin min tinung vek tawh. Lalpa, nun thar min pek tawh vangin lawmthu kan sawi a ni. Ani chu kan bawhchhiatna te vangin hliamin a awm a, kan khawlohna te vangin vuak thitlinin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah an nghat a, a vuakna vualah te chuan tihdamin kan awm ta. Lalpa, zanah damna kim min chantir avain lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, rilru dam lo te Lal Isua min ka phel sak e. Taksa dam lo te pawh Lal Isua thisen thianghlimin an dam tawh thu kan puan sak e. Chu mai ni lo Lalpa, zaninah hian fa roluah tuah min siam tel avang pawn lawmthu kan sawi a ni. Tuma tihchhiat theih tawh lo, tuma khawi buai theih tawh lo, tumena an ruk sak theih tawh lo tur nun, chatuan nun min pek tel avain lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, kan va han lawm em! Zanin hi kan tan zan chhinchhiah tlakah min siamsak leh tak avangin Lal Isua Krista hming thianghlimin lawmthu kan sawi e. Amen. Hallelujah. Immanuel thisen zam kha kan sang hmiang. Immanuel a thi zama thisen lui a luang chhuak. Chu thisen lui mi sual te ta sual te faina a ni. Amen. Sual tlen faina a ni. Sual tlen faina a ni. Sual tlen faina a ni. Chu thisen lui mi sual te tan sual te faina a ni. Mi sual thi tur an kheng bet khan chhan da na lui a mu. Amah angin sual mah ila min la ngaidam duh e. Amen. Min la ngaidam duh e. Min la ngaidam duh e. Min la ngaidam duh e. Amen. Amah angin sual mah ila min la ngaidam duh e. Ri tlang mawi ta ka chuan chhan da na lui a chuan chu lui fima ka in bol chuan ka sual a tle fai a. Amen ka sual a tleng fai a a sual a tleng fai a ka sual a tleng fai a. Amen hallelujah chu lui fi ka in. Chuan ka sual a tleng fai a. Thil dang aiin i la mawi ber he khawvel thlan hmuhna. Nang A fakin ka zai zel a, nangin min chhandam a, nangin min chhandam a, nangin min chhandam a, nangin min chhandam. Nangmah fakin ka zai zel. Nangmah fakin ka zai zel a, nangin min chhandam a. Thisen lui chu ka lo hmuhin khawngaih na in a kha. Chatuan pawh a kang lo va, Isua faina lui chu. Amen. Hallelujah. Isua faina lui chu. Mi sual faina lui chu. Chatuan pawhin a kang lo vang. Mi sual faina lui chu. Kalvari tlang mawi ta ka chuang chhanda lui a luang chhuak. Amen. Chu lui fima ka in bawl chhuak ka sual a tleng fai a, ka sual a tleng fai a, ka sual a tleng fai a, ka sual a tleng fai a. Amen. Hallelujah. Chu lui fima ka in Hallelujah Nangin min chhandam a Nangin min chhandam Amen Nangmah fakin ka zai zel a Nangin min chhandam a. Ka lo hmu ngai na in a kha. Chatuan pawhin a kang lo. Isua faina lui chu. Amen. Hallelujah. Isua faina lui chu. Misual faina lui. Chatuan pawhin a kang lo va. Misual faina lui chu. lawk ang ule rei lo te pakhat ka sawi tur a la awm a, aw khawngaitu Pathian in tih hla kha min lo zawn sak sa dawn nia. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa ropui rawh se. Zaninah Pathian in a fa min vuah leh ta. Lal Isua Krista kan nihna hi van ropui tak em? Isua vanga Pathian lama kan nihna te zaninah khati khan thisen hnathawh chuan engkim nang leh kei tel miah lovin a vaiin min thawh zawh sak a, chumi mai ni lovin Pathianin zainah hian eng nge ni min tih Isua vangin i sawi ang le, van kai tum a ti tawp a, van kai tum a ti tawp a, van mi kan chhungah a dah. Hallelujah! Hallelujah! Van kai an tum tawh ngai lo, van mi a chhungah a awm tawh. Thisenah ngaihdamna kan chang mai ni lo, van nun min pe tel nghal a ni. Oi, a va ropui tak em! Kut beng ang, Hallelujah! A lawmawm lutuk, a lawmawm lutuk. Hallelujah! Sawi leh ang pahnihna, fel tum a ti tawp a. Mi fel chu kan chhungah a awm. Fel a tul tawh, fel tum chiam a tul tawh lo. He Isua nun tlawmtu kan nei tawh avangin mi fela kan chhungah a awm ta. Chhiar zel ang, pathumna. Mi insum thei a, kan chhungah a thu reng tawh. Hallelujah! Lal Isua kan nun a tlawm sawina vek a ni. Sawi zel ang, palina, inngaihtlawm tum. Mi inngaihtlawm a, kan chhungah inngaihtlawm hi zir zir tur a ni lo. A inngaihtlawm Isua kan nei kha hman mai tur a ni. Hallelujah! Thenkhat chu inngaihtlawm rawh tih phet in tum a. Setana fa inngaihtlawm theih lo alawm. Lal Isua inngaitlawma hi neih mai tur a nia. Chu nu chu min pe ta ni chu a thlawnin panga na chhiar leh ang, mi thianghlim a ti tawp a, amah mi thianghlima kan chhungah a awm. Hallelujah! Ti zel ang, parukna, fing ber ni tum kha ti mualpho in mi finga chu kan chhungah a awm. Pasarihna, an nun tihchhiat an tumah a buai tawh lo va, tuma tihchhiat theih loh nun neitu ah a chiang em em a ni. Kut veng ang, Hallelujah! Hallelujah! Unau chu a lo zan ah hian Lal Isua hnathawh, Lal Isua tho leh nun ina min pek a tak Isua kan nihna hi min an hriat chian lo vang lawm an buai thin maw? Tawngtai tam a inkhawm teimak deuh leh van kai phu huam em em, tlem a inkhawm peih lo deuh, tawngtai teimak lo deuh leh kai leh lo inring, kai, kai leh lo, kai leh tih ang vel kha chhandamna an chian lo vang a ni. Chuvangin Isua kan nihna hi kan chian tawh chuanin Tumah an buai tawh lo. Tawpna ber a i sawi ang le. Petera pakhatna. Sawi lo ang Petera pakhatna. Bungkhat chang 23. Chi chhe thei lakah ni lovin. Chi chhe thei lo. Pathian thu nung reng. Awm rengah chuan piangthar in ni ta. Hallelujah! Zanah hian Pathian fa piangthar chatuan nun min pe ta. Chutah chuan kan lo tih chiam a awm lo ve. Lalpa lawmthu kan sawi e kan tih kha van nunna lehkhabu min ziak tel a ni. A van ropui tak em! Chu tak chu lo rinna avanga khawngaihna chhandam an tih ni. Keini thawh chhuah a ni lo, Pathian thil thlawn pek a ni. Chuvang tak a tawmna ber tan hei sawi leh tawk le. Efesi bung hnih changriat changkua rinna avanga khawngaihna chhandam in ni. Nangmahni thawh chhuah a ni lo, Pathian thil thlawn pek a ni. Thil tih avang a ni lo, chuti lo chuan min a chhuang dah ang e. Chuvangin kan thil tih pakhat mah tel lo, Adama chu savun kawr a siam sak a, a hak tir. Nang leh kei pawh zanah hian Lal Isua kawr min hak tir, Lal Isua nun min ṭawm tir mai a lo ni. Chuanin kan rilru chu Pathian fa tak nih hnu hian rilru thianghlim chu mihringin a nei let leh thei a ni. Chu mi rilru thianghlim dan chu kan zir dawn a ni. Hallelujah! Moral law kan tih takah kha kan zir tawh dawn. A ka chak tawh bawk e, aw hei han zir mai ni. Van lal thut phah che tur khawpin maw, lal thut phah che sawi nghing thei khawpa tawngtai dan kha rilru thianghlim a lawm a lo awm a le. Chu mi ah tak chuanin. He lei taksa ngeiah he pawn lam taksa hi Lal Isua chawimawina a lo ni tawh dawn a ni. Hallelujah! Chuvangin nun min pe tawh a, kan rilru leh kan taksa ngei pawn lam mihringa Pathian tilawm thei turin enge kan tih leh ang tih kha kan chhunzawm dawn. Tun chu nun kan neih thu Lalpan min hrilh a ni. A hei mi lampang hi chak awm tawh a, a van tukverh hawn dan kha nia maw? The key of the prosperity te kan ti tawh mai ang chu malsawm dawn theihna tur chahbi lam te pawh a tel vel vek a ni. Chu chu naktuk zan thawh tan karah Thlarau Thianghlim tanpuina inchhunzawm kan tum leh dawn a nia. Khati zawng kha zaninah kan zir theih ni phawt rawh se. Lalpa ropui rawh se. Le kan zavaiin kan ding anga hlak sak kha kham awm lo em e aw khawngaihtu tih kha kan sang an sak zawh theih hun hunah Pastor in malsawm tawngtai na enge puan tur kan nei lawk a nih chu. Aw. Inkhawm a ni ang a, chuan chumi zawhah chaw chawhlui kil ho a ni ang a, a zan kha inkhawm awm leh nghal ang a, chu chu mahni biakin lamah te zanin inkhawm zawng zawng hi Lal Isua Krista hming inkhawm leh tur kan sawm vek chauh a, mahni biakin lama lo thei lo a lo inkhawm ngai ka lo awm palh pawn zan kha chu rawn kal ngei ngei turin chhun kha chu le Lo kal hman ta loh ngang lo nih pawn kan sawm ngawih ngawih cheu a, tichuanin ih Thuhmuna hian chhun pawh sermon ang a, zan pawh sermon ang, a zirna lam erawh chu hmakar lam an dawn a, chhun erawh chu inkhawm a ni ang tih kha ni mai rawh se, lo le. Pawn tur pakhat lawmthu sawina leh tlem hei a lawmawm em em a, Peter tih min Min awmawnh te a chungah kan lawm. Lalpa zaninah i inkhawm i fate leh kohhran te kan chutah i puan phal leh van kan lawm em em hi lawmthu rawh se. Onana te thlarau rawng kan tir tir pawh Lalpa i fapa hmangaih thuruk i kawl tir te Lalpa nung takin i puang chhuak leh ta a changtu leh hretu-ah Keini min siam phal avang pawhin heng lawmthu kan sawi e. Chutiang limah khawl tur chu boral mek te tan chuan atna a nia keini chhandamna te tan chuan Pathian thil tih theihna tia mifing finna te ke boral tia Greek ten finna an zawng a, Juda ten chhinchhiahna an phut a keini erawh chuan Krista khenbeh thu kan puang ti a ni. Lalpa kan Pathian tuna i thung hla kan sak ang khan a ril em em a mifing finna in a chhui phak lo va, a tui phak bawk lo a ni. Mahse Lalpa kan Pathian a mamawhtute hnenah i puan thin avang kan lawm a, Tuihalna pawh min pek a ni a, tuihalte hnenah pawh Lalpa chu nunna chu aw kan Pathian a thawn a min pek chu phal takin Lalpa thlarau min hmuh fiah tir, min chan fiah tir avang hian lawm thum rawh se. I lo kal lehna ni hnai tawh em em a Lalpa thil danga buai turin min duh lo va, Lalpa kan Pathian buaipui kha mi.